mi in thup chawm ki ma bung thum na ziak tu ma faka khiang te zanria ei hun ta boka ei siam zui zung zung in pushwai chuan thanpui bawng sakan chu an hlom thaya mi chhing mewa ngawi wangwangin i ei siamah hian kamau nu tur atan chuan itling le tatlat hetiang hi chu ei ni tin theila ha po dam dewang tawngtai na nen a ei ngai hi atam thin ania tia nui hok hokin thanpui pon angai na in ati ti ve bor bor ngam to a somki ma chuan rem changa la in pute naktuk chu kan pahnih in check up rual lo lo ila tunlai chu om nuam lo hian min tham le thina nangpo kha ivuna nung lo e mai tina nor ta zawa thanpui pon lo pui vatin pushwaya palu lul top a chung te pon an nor chwa zo lo chu ngoi vung vungin thanpui kaltel dol lo chuan aron ti tatlat ni khat chau lem chan pui turangin thanpui lam chu somki ma chuan mel vatin thanpui chu ngoi detin nui var chung hian kani in remati phot chuan tina chang ta hlawa somki ma thode u huai chu ushwai chuan a hmuthiam lo lawe zanria eina te ti fel le vekin zana tlai hma chuan somki ma chuan pute lo choro kawa thla lokange khoi cha bi min lo pa mai te tina pute lam khoi chuan a thle zawa a thei bik lo chance nei in tumani kha ka kal ve don atia thaun olin somki marwa manna flop le ta thanpui chu a hma thut tir makin ente a thutum lo mai tin somki ma chu kok zuk zuka thanpui na va mel lai tak chuan somki ma chuan a lo mel lai tak ani bok nen lai zet chuan a le chhuah khum bak ringota thanpui te in an thlenga ani te nen an han in chibai ang lopa pihlupui zong angai tu om lo na sa lemchan mai zong a thiam par te chutianga patling thankin zetin kawa anu shwayangin tlat chuan han phal lo chi poni nang somkim ilun lam koi mai don nia tin anin thla liam ta thoya somkim a po tho huain hon kong tuana apute na fuina le chwa hau lo tura zir na te chunui pui bok bokin kan le in zui rei lo te nia kha lo po kha thadeu ka hmu sin tia apute a chan nai ro apute chuan a oi lo hul hwal chu ani e in nan thlen hnuwa a khosak dan le a in thup dan te soi parin a topa chuan apute chuan ani idol contest tui tum time ipain ran shwai honda ngai tua to te kanei zon na kong ho hi a en kola hun to tin min cha uluk khop mai ram i ve ni po in a chang po in a ve thei ve bokania tia a chong tha chu somki ma chuan a dik khop mai engpo ni se idola hi chuan telve a tha in ka hria atong sang pola kalau chang phalho ani chuan hlokna tam taka om don ka platform a zau don tat tin a thil tum chu soi chhuak ve dap tapa social media lama dak ni sela tuna ngei hian tunge mel thup tlat a hi ti te mel thup zai thiama ti vel nen whatsapp insta facebook a de chuan a chanchin adar chwai to ti a hmunge yang le apute mel chu chik zeta melin avun nung lo riau te hlimtum ti hriat tak ma se a chungril hlimchia si lo chu a hmuru hianin a hria a hmasabera chuan entir nge yangai ti chu ni top mai a hna khoi lai chung chang te soyan ti dun mal lai chuan apute zawk chuan
taya ke hi ti hian ka thok ve chiam chiama ka ngai tua chian phei chuan a ho ang reng hi ka ti thin fa te lo nei ve talila thatur hi nia athima sa zo ka kalau tangani chuan inute ta tur vek chu ni maya inute hi swal ho lo ma se ikyang ania ka soitang roi mayang ka thora beisia chung telamin min pak pam mai hi ka khamru vi husin kot la mai ro engkim khoidang lam theilau turing ka da fil diam tu e iparam min si chwa hi chuti maya ti riral ka phal ho lo ikuta engkim ka da don ti hi ishereng don nia chuwangin inun hi uluk takin mangla ka du nupui tur ngat phei chu an mela chau zong ngai su mel thatna phena a hian me chetam tak hian tur lo om tak an hmuam ring ani ti hriala tunai ngei zong hi nupui tla ka ni donin ka hria ti cha charin somki ma ero aril ru anuam lo zual sat thung alem chan chu aputi a hian aman lawin thanpui nen hian inkop tak tak anga angai si ti ve ngai tua kain amit thla a thanpui chu ron lang zor zorin mei chefel tak chu ani tin a ching zui ta riai riaya civil hospital kota chuan aputi hawading thamin thanpui chuan somkim putia hi keimang ka kalpuyanga nangma in lawin boy pui mai ro tin omze nei tak chuan ameng kalrala somkim apo nui sukin khatia ngai ti fo don chuan adi khau lawang ti pa chuan apute nui sung chu enin ti taw der ti shet tak chuan akal zui nul nula achian hnai tak doctor Cindy chu pan ngalin apute na rin hel lo nan damdoi te chu avein chotir ve ang nok noka apute te nga ka thut wang nu chuan ronin zui chuak hlolin thanpui chuan tes nga ya om noi mai akal lam li achuap lam hi a thawak lo ani ome tia somki mashil molin ama thanpui chu a chengal zar zara catering a thokve satli angudani lo a hoi hera chuan lekha thiamani ti alang to tlat test ngai ang de private a ti mayang tia somki marutna ang chuan test lungin result an han entir le ta thuaya somki ma chuan kan lu puyange tia lu pui ngalin doctor chuan ikala hian bok om tlat maya arang lama kan zai ngai don ani hi naktuka falkon lama ron in admit mai ula tia ro man na siam zungin apute atong ve ma chuan somki ma chuan lo chan khal zungin in admit mabak chuan hospital chu an chwa san zui ta chap chama doctor in somki ma ko let le zau khan enge asoi ti chu zot nun biao ma se engma poimom lo sum ronin ring deuh ru ti zong ani mai tia changin pushwai chuan thanpui chu kain local te fa nei ve lo ta chuan fa ti theu ka lei sak ngai lo i du ka le yang che tin millennium lampan chuan akai kal zui de ya amit mai manga somki ma thanpui na ron na chu somki ma chuan lo bu khum hat khatin anui suka millennium ma inzui lut ve dalin pushwai na du apiang an ko kwal tak mai zong thanpui chuan nial te ma se ti the nei lo din zai hlum hlap phai chuan putia min lei sak ila ti ve tur ani hi ati mak mai si nen an dor piang te ne na la chuan kamau nu tur ani hi a phel hi thania ti lung zelin somki mapun anom pui ang noya kamis lian tok ne na zui ve duai zelin a hmun le khabelem zong nen an thil leisa khai vela zong a thatok khop mai millennium an chwa san tur cha chu Jenny le bial pa ni om tak chu tok hlolin Jenny chuan thanpui chu rum taka melin
heta po hian I thok ka ni lo mo sweeper mi ni ati deuh sat pika thanpui la chuan sweeper chu ni thei ka chak khop mai inal hle mai tina kalte zui maka somki ma chu Jenny chuan mel le in idu hun huna chol theya I ngai mi ai kal ve mai ni kha tia atong khum na chu somki ma chuan karon kal law ani chuan ka bang ti na ni mai karo kalang high class ho bula hian zong kan te chem e mai tia ngai om zeta nui hukin thanpui chu akai sang ta thuaya Janin a thlir rek ngai chuan bolero a chuan lut dunin an tlan liam zui ta daya maktak mai in Jenny hian somki ma hi huat tum engang ma se zamap lawa du thu phone manga sha ta chang khan atum mi alo hian alo ngai to le veng thina a mel le jazz engkim ami tharon lan meu hi chuan aner le sok thin mai po a thanpui tan po in thiar film theito bi khek lo le falcon lampan chuan anin khal chuak le ta chama voin chu pi hlupui po kal tel ve in hlim tak chuan an nui phei ho boka falcon hospital a in hung lut rain anin nat bit fel nu chuan test ngai ang te an test kha zunga pi hlupui la chu hospital a chuan a thok ve moti mai tur hian thil ning khong alo sha in aliam zunga zai mabakin miau maya HIV te sangai ve tat lokal ro ka shwayang che na thoi mel thakianga I khosak khat em kha ilo positive ro mayanga tia fiamin an nui boka kalau positive ani chuan ka kai chong masaberang che tia infiam bor chunga inzui chuakin somki male thanpui po restaurant a lutin anti ti dun mala somki madak chuak wang chunui sukin kanei man hi lo pe mai ro khulai mi khu ka zuk pui lokange tile aip te chu zenin a full marks chu awa zui maka thanpui chuan alo shat lok to awanga nui sanga thlir liamin engma shadaw ang mak chuan lasi chu a inzui mala restaurant a thok ho tian phut so lai chuan thanpui ro nui varin mai to ma zai mai to ma kha tia aw nok thom ne somki ma zai na lampana an tan dor chu melin kabyal pa ni kha ati vei sapa lei chwa zukin byal palem lem zo tia nui sakin adak chuak ve ta nge a ama hla sak thin pa ngai ke minga hla adu em si ar la nu nge mai uluk em a sak thom chuan hospital le avel chu alwa ne bokaniang July rual ban lo pakhat anupui fanau chom na na zai ve alin ado bom chu le kangin azai zum mula karlawa ron pen chuak hlomin mitin mai chuan aron chung zui ruya azai zo kalkian mai tum chu apui ta per fapa mi panau pangte chuan akuta ron man chain kapu kalome aron tifel faka chu mi panau pang bal ship bianga chuan piai sak zawin a phone check play nan chawa man chin chu apot dok zui zawa a mel en reng puwa paza om tak ti shat em mai hiron pen chuakin tangwal foi khat chau tal hansale te he hian ka request e tin sin khat lai hi aron lek chuak tlat somki ma po nui sang bu ngatin amma ai ma uluk zok chuan azai zui wanga camera adin sa in anlek no sete e nui ver chunga kal kyangin ngat nge meli thuk tlat tia zona chu chang lem lo chuan hospital lam chua panding nala man mo takatan lut puatin midangin an chim man ma chuan apute ti sat pakhat chu phorin a in thak tangota pilhupui le thanpui po ronin zui lutin
pilupui chuan somkim ipute omna counseling room a zukal velok maite tianui lui sakin a hmel ero adik tlat lo somkim apo pilupui mitmeng le a hmel thil inphum ro kha a muthiam chiang boka rilru nuam zan lo chuan apute te omna room a chuan alut zui ta thwaya counselor hma a apute a single chair a lo thukun chalmai chu pan hnain counselor in alo buk khum hat na wanga in sangmarin ngoi ringa thuniamin apute dara chuan a ben sak thak thaka pute pa takin o ati hul haka pushwaya poron hoi chuakin somki machu ngoi ring chuan amel wang wanga taya voi khat chia sin voi khat chia apoi lutuk kamang lama po kalamang ngai mi alo ti in a hmuya pet zui fan fana counselor churon in rol zawin kapu mifing takini ka hria ka sei tu ang khan a thim zong ni loin o tin aron in rol zawa pushwaya po in thing harin ni e adikalom kalatlai chelo tur anga yang chatakin treatment kalamai don lom taya poi taber chu fa nei ve ka du lwal wanga he thil hi thlenga ni sin kumthum liam ta khaila shaim bolero la tura ka kal kha khatia night sumo ka chuang kha a number si ta thuin ka kianga kha nuwalai tak mel poi sei lo zik mai hi ron thu ve in kan ti po a in mat khop maya lunglei ve thawa ka om thi in aveng omna lai te po min hri hi a kanin kom thui zel nu chuan nu thoi ani ti hria in ka ngai tu ana akal dik ta tlat lo fa nei to thuwa soi phei chuan ka fo o na chuan min bwal tup tup ani ber mai ani na taka chuan ipite hian fa apai thelo bok ne ka thla mang mai tur ka ngai ngam bik lo ani hotela te cholun zelin thenzol kan thlen mek chuan impo to tak kan ni atoi zongin aizol kan lu meu chuan no pazin dun kan angber to zo in thiam lo na nei tho mai la ka fo o na chuan min bwal ni em maya kan pahnia du than na ngein hotel kan book ta ni kha jing ka har chuan kha mai chia muan pui in ti kha mu tur lo om to lo ka kat pe ke rol la thunga a contact le address pakhat ma ka shelo ka fa pai ni chuan miron be pop mai tura ka ngai kha ni a ma se vo in thleng hiang kha nu amo a thom thangwa po sha tur om ta lo ngai that lo na po nei mia loin vo in hi ka thling ta ni hi ipite ro a hi mang somki ma chumeng ko kin engi omzia pute ti na meng phok na se te e engdang ani lo ipite le alai zonu in biak na ka chiar ru pe ka mi nei du chan chu ka ro le thil hlu wang ka ni tin angai zong nei ruk te hi shelo ka ni hlainem chumi awang chuan ka hlau tlat to a nan na chalawa ve ka hlawa wangin kalamut pui le tamya lo ani loma tlange ni don ni kanin nei thu thunga khan thina in min chen hma lo chuan tin ka lo tiam to a ui re lai tak kamante ni ngot lo chuan chhuat tir tumna po ka nei lem lo chu wang nia engkim hi I minga ka da vek na chan hi kathi hma ta dewani le I house le zwan hma deuh don ti na ni maya tianui lui hak hakin a chung ril ero anui tel hop lo somki ma zok chu tot up upin a in sum theilo zoka atang lek lek chuani e counselor hma chuan boi kalom lu tuke ngai tu om ka ni lawe damdoi chu engti ka tangin mo ka e chandon tia zangkhai taka ding chuakin taya mindel ngut ngut tu le mintina zo vek tu ka bo chiat na ka puang ta ka thol hokin ka hria
khatin she om ti hmel deuh khan ongma ta che hei nula fil em hian min lo hrelh fia vek tu e mana khan lawin test tir ni ila ka hrisel na pon atwar vak lo tur kondom man poimo zia isoi kha ka hnil hauh lo ma se mo fa ka ot ani tia damdoi chu banin anin zui chuak pu tu ta thuaya counselor Julie chuan thlir zui wangin kapu iwan doi hlek mai nang anga ti swal ngai tha leng si hi kan rama hian an tamasin mi za khom ta ila positive hi pahni zen omang kan ni to asin tia phun sep chung chuan zoi nak hian a thutna chuan among a hung zui chara taya khatin hnup su ka hma athim tamik tina ni hleinem ka an pui mi te hrilh hriat hi ka mo phurna ni ta ni hi thanpui ten an lo hri thia mang che tia hnem zawkin an kwa chho hnop a pushwaya po tluang taka zain anin zai chung hian pihlupui chuan a ompui chawta ni khata tan chawa in bian ni ne thanpui le somkima po ni tin inphur kwal zak zakin pushwaya po kar khat damnoina omhnu chuan fel taka chhuakin somkima chuan a fui mol reng boka